ibial nu te I kau duat thiam po le an pang changam ol sam takin ngai zawng nei lo la in dat lom lutuk lo bok ro Hmeichhe api riat mu thalo hne thei chu Hmeichhe ro pui takani Mishing rilru put mang hi amak ve riau thin kan no pan lain puitlin kan chaka kan puitlin nu in no pan that le kan chak thin Hmeichhe chuan atlang puin an mani ai sang mi pa an du zel thin amoi an ti mai pialama an mani ai sang tilaka an thla muangin in nga na tlak angin an hual sambik thin mi rin man hi atau tak zet ol sam takin mi ringot lo la rin an phu em ti ngai tu ma sa ang che Hmeichhe rilru nat na zawng hriatpuitu awmchhun chu an lukham ani atira chuan Hmeichhe chuan treat a du danin a treat ma sa ang che a atopa chuan I treat danin a treat ang che atlang puin Hmeichhe te hian thil special tak hi an ngai na thil special tak iti sakin lom viau angin lang lo ma se ani le athla an chin chia reng mayang Hmeichhe ina an huat deuh mai pakhat chu a thian ten an bial pa te fiam thu thona na an hmang hi ani Hmeichhe chuan sex soipuitum lo mi pa an ngai sang thina an bula an omin an ngam pa bok Hmeichhe chuan I chat li zinga ingai poimo berani ti a hriata I reply zung hi angai na thin Hmeichhe chuan mi pa a chan chin a hril to a hril non ngai to lova hre reng thei khopa alaka rilru petu angai na thin ron mukher don lo chema se phone call I chan pa a inui hian I tong ka mazang khain ngai thlak anuam nge nge thin Hmeichhe chu an ti to lo china chuan nor lui chi an ni lem lo nor lui an ni chuan engma hi an hlau bik lo thin a hu hova thla an lak na aron chuin Hmeichhe chuan a crash bula tunge ding a en ma saber thin mi wallet ti bo achara achunga no te thala ka lo om hian pekir le du na anei pha thin I thian hnai tak tak te hi chu an message chiar lai hian I thluaka an o angin I chiar thin mi tong du deuh ten min ron biak hian seitur kan nga ve pha kher lo kha mi khan min hi miau lo chuan min ron betu chuan min hi phot chuan trong du deuh ni lem lo ma se seitur kan nga thin Hmeichhe chuan fak an lom hle chan le dan an thiam lo awangin an thin rim der thin